Chibaile ve kule tuntruma chuan horror film Book of Blood kan thlir ho don ani. Library re taka hian le khabuzwar tu chuan le khaburem lai chuan kongkaring taka benri sha in thoma shat na lam in fia tura kal lai chuan dar thlang atang hian mi pakhat hi mu a bakleng in chung lampan chuan atlan lut ngala ma se mi pakhat chuan lo man manin chem chuan tinin avo zui ta a apoi sabat wanga lo kalani thu soin le khabuzwar tu chuan anun chan nan le bokhon tu hena chuan ro pakhat Book of Blood an ti le khabu cha tak le wang tak dollar mak ta doi khat man hu chu khopui ro san to a om thu chu ashila ma se le bokhon tu chuan a that ta thawa ti chuan le khabulu tak zon mu tum chuan a driver nen chuan khopui ro san to lampan chuan an chuak dun ta ni sindang lo langin tuipui kama villa pakhata hian mei che pakhat jena hi oma no pan lai tanga ril rulama har satna nei to he ni anat na wang chuan anu hi amil lo le a abial pa boral no tang phei chuan azwal pha le bokani achang chuan ripa nga hi atan chuan rinan na satak ani china anat na chuan tinwal zwal fo thina ni jena nu le pa te chuan mental hospital a da le dan to relin an thutluk na asya nu chuan jena chu zana sum tam tak nen in atang chuan atlan bo ta deya station a kalin ticket aleya ahan hoile chuan me pakhat hian a lo thlerenga jena chuan hlaudawin ngai thazan lo chuan ba sa chuang ta deya bas chu cholna hmuna din lai chuan mi pakhat kha ba sa lo ve ring ani ti shain azui ni ti a chiang hle bok jena chu ba sa tang chuan rang taka chuk ngalin ama zui rutu chu atlan chiat santa a kholaya kallai chuan motorin aron su chep mai le ngal zana ke a kallain online mangin thlenna in tura buka chu nu patar ve to takti enkol he lo ni in chu fel fai tak ni in nei tu te chu angil nei hle a jena in tilum tura meibula adin lai chuan mi khwal ve tho gevina chuan run bia in internet cafe a mu to thoron chila jena chuan moi nai taka changlet ve in thutle ma soinu chuan aruma kalina ha chol ta deya jena chu khuma mut lai chuan bangatang hian thil mak tak hi asia a ma se tira chuan amit waya nga in chuwang chuan pona boruak theng lim dong tura kalatuma ma se thom chu shele in ngun takin ngai tha a bang chikara tang chuan chukchu pakhat run bak chuak lai he mu a phuzokin a hoilet lai tak chuan be sei lo takin in nei tnu nen chuan anin su chepa in nei tu nu chuan thingpui in puya aron som he lo nia jena chuan rim lo ti in ruman chu asan ma chuan bang chu thlir le in engma mu tak lo wangin amit vai mai ni in anga ya living room an ti lai chuan chukchu dang hi chhuat kara tanga ron chuak lai hi amule a amit vai ani ring le a ma se gevina chuan lo mu ve in tha tum ta ngala in nei tu nu chuan lo dangin romol hian chukchu chu manin tukvera pai chuak ta daya in nei tu pa chuan anupuin ran nung re reng tha du lo thu lo soin ran nung tha na lo po man phalani lo thu lo soya anua chuan nu pa te chun muta a jena chu ruma letle ma chuan givin nen chuan an ti a atu ka thingpui induna an bullok university a kaldun chun rota jena chuan lorem ti in number in petonin ha chol turin an ruma ve chuan an letle ta ni jena chu headphone wa chung chuan amu hila angai te in mangchha bok chu anei le a muthelo na ve tat pekin engtiang puin muthil tumma se theitlat lo che theilowa omin akut po che theilek lo bang zong atang chuan thom ron ri chuakin anga ina shelo taka omlai chuan kong kalama thil enga mutlan fuwa hi sha in mei che pakhat samse hi ama taka aron lang lol maya jena chuan a hlau hle a ma se mei chia chuan engtin ma tilovin room chu chwa san ta daya chumi nu lok chuan gevin hi kor halo hian aruma alo luta jena chu pan nai na ron kwa ma se reilo te a thachak tak mai hian aron nuk son ta dai maya in nei tu te nu pa chu ron kalve in jena headphone chu zoi muanga lak thak sakin abika chuan enga muni hi anron chula in nei tu pa chuan jena taksa chu ruler chuan alo te a heng thil an ti zo hian an nu pa chuan kal son le ta deya che theilowa mu jeng lai chuan jena chuan chukchu sang chuang aka chunga tanga ron bak chuak sup ang hian a sia a atuk zinga chuan jena chu pa ngai taka lo har chuakin zana thil thlengte chu amu mang mai ni in a sia ni tuna chuan nu pa te chuan huana nan lo thok meka engkim chu pa ngai vekina kala ma se jena chuan gevina chu mu zomi alo cafe a chuan ama a thu in bila pek don lai chuan toy mothli reng tu omanga sia in a han hoi le chuan ba sa alo zui rutupa kha amuta hlol mai
dor kata lo dingin alo zong reng he lo ni jena chu baklengin dor kong kan hunga tang chuan atlan chuaka athlen ina atlan leta ami pahmu kha mit vai ni hialin aringa ni in nei tu nu chuan jena hlawa khora mu chuan panhnai na ngai to hle a masi jena chuan engma soidu lo jena omnom nan in nei tu nu chuan thon tho shila ala no pandeu lai hian phir mi pale meichha hi shinga ami pa jok thin piang ma se meichha jok chu dam chuakin tuna chuan fapa pahni nei to in hlim takin an cheng ho thina ni ati a jena chu thon tho chuan thlamwanin athil ton cho shil veta a rirulam enkol na damdoina enkol ani chen tho soin ma se damdoina tanga achwa no tang chuan adam doite chu ai zom to ngai lo thule chumi wang chuan mani in ne chia tlat na ril rote chu putani in ein soya jena chuan tlan bo lowa damdoina tur zok ani thu soin in nei tu no chuan helai muna a him tho shila ma se jinai ro chuan chwa sana du tla thung rivak lawa chuan message dongin Gavin alone abo chanaron soifia a chwale chwalo tura in ngei to boilai chuan jena chuan in nei tupa wana na tok chu mu in huan nuam tak chuan aril ru ne in ni reilo te chung la ombele tur chuan thutluk na siam felta ni ma se zana lo nei chuan jena chuan banga tanga thom lo om chu shele in bang en dik tur chuan a kun hniama bang kaulai chu mu in borak mak tak helo chuaka bang cho chet son thei ringin a han dap vela alo lak son thei lo mai mun thim thu ru khe alo oma phone lai chuan han ena achunga chuan me che pakhat en she omle rap thak tak mai hi mu in lau takin au ta chiama au thom chu in nei tu nu chuan lo sha in kongkaron kikin thil thlendana ron zota lawanga boy leklek chungin in nei tu nu hena chuan mangchia man thua soita da ya chuti lai chuan Gavina message dongin jena chuan police call turin alo ti a ma se Gavina biaka biak thin hi in nei tu nu alo ni renga ni ti renga shelo jena chu anin biak boy lai chuan me chel om tak khan ron khoi thutin lau baklenga awin azwang son ta thuta in nei tu nu chuan kongka in kal lo chu sha in a han luta alo lu vele chuan jena chuan alo vuthunga la in nei tu pa chuan thom chu sha in ron pan nga zat bok jena chu ruma tanga chuakin tlan chuan tur zonga ma se tukver le kongka te chu char phui vek alo ni atopa chuan chwa ruk na kong chu mu chuakin han luta ma se bang ton ton atang chuan kuchhar sen lo hian lo dalin alet le ta ni nupa chuan lo man thutin an chiwa ni khoshelovin a om ta ni jenaron har chuan chera chuan alo thua engkim mu in che thei vek ma se achi son thei lek lo in nei tu no chu abula ron thuin he in chungchanga thudik choron shilta a nurse ni chenin adam lote na twara mu chuan he khovel chom tak chwa san tura apui chin thu soin ma se dam doin lamin athil tian shia chwa ta ka wanga bang ngal turan ti thu te dam doin lam chuan thil khleng chu thupan tum na sa le a ma se pasal chuan na chan ve in an fa te le an chung te chuan chwa san an du boka an bula nom reng theinan in nei tu te nu pa chuan che theilawa siamin an mit le beng te chu thui phuin bang chung le chhuat noya te chuan an da ta hlom hi lo nia an tan nun thajok siam saka anin ngai wang he lo ni jena mutma sakber zanami kha amu mangani lo te chiang ta jena taksa po kha banga alin na tok toran siam theinan an lo te chuni in Gavina achwa pui tur po kha tuna chuan chhuat noya alo mu bam he lo ni tuna chuan jena hun lo thleng ve in che theilawa siamin bang chunga da an tum ve ta a in nei tu nu in amit char phui atum lai tak chuan kongka lo ri in me pakhat jena lo zui rutu khalo ni in jena mutura local ani thoron soya in nei tu nu chuan chuan lam tor nei lo wanga lo lu tirin chupa chuan jena mu du chan soin afa pa ma ni in ti humta nen in zomna an nei thin wang le ain ti hlum ma a jena ne na anin biak na sha ta du wang hi lo ni afa pachan china soilai chuan in nei tu pa chuan aru ka pan nain alua chuan aron vota pop maya no pa chuan ruang chu thuruk an tum ta ngala lelama jena chu lo che thei tranin ina tanga tlan chuan chu lo mu in ma se chu ti lai tak chuan in nei tu no chuan mi pakhat kar kha kong khar lama aron khal phei me ka jena chu in te a chuan biru in chulai muna chuan mi tam tak che theilawa an siam to anda thattur ho da khom na hi aloni a in nei tu no chuan kar chu kal sanin in chunga chuan a lut le ta a jenai na kalbo lai churem changa la in kar chunga chuan a lut wata ma se in nei tu no te no pa chu ruang zona ron le tin kar chunga chuan ron luta jena chu sit hnung lama lo biru in
wa nei thlak takin an mulo hlau ruang chu pai bo tumin chol lovin kar pani chun khal ve ve a jena chuan chhuak ruk na hun re renga nei lo an tumra man thlen chuan kar atanga chhuakin pon atang chuan kar chu tinungin kar chunga jena omnen chuan lungpui chunga chuan an tlan thlak tir ta a sin dang lo lang le in Mary chu zirtir tu ni in zinga hian video tape hi adonga video a chuan mi pakhat ruak vek hi khur chungin pindan thisin kai nuaya inziak nuaya hian alo oma Mary chuan in ti derna anga in enzom du lovina off ta daya ma se tu ka chuan tlangwal pakhat hian a office a alo nga ka tlangwal chuan mi thi tine na anin biak po theinan nei thu soya ma se pathian ring lo Mary chuan guard te kawa no chwa maya du'a ma se tle role ro chuan a fa pachan chin ron soin leukemia nat na wanga re vak lawa boral ta ni thoron soita ka chuan Mary chuan a theina lantir na hun rem chang chu peta a tlangwal chu pindan chunga imbo sai lai chuan Mary le azir lai ti chu pona ding chungin a experiment nei chon lo thera pholan nge atum bokani ma se light off tura ati an han off chuan room atanga out thom lo omin light chu a on le a thisina thu in zia khat nuk a mu chuan makatil he a tlangwal chu ruwa ka mu in chhuata lo khora Mary chuan wa in fia watin banga thu in ziak chu mu fu in afa pain adam laya anena thu soi chu a mu a fa paina thi nuwa engtinia omang tia zo chuan Mary chuan a thi don lo thole amu thil ringo tur thu chu shila banga thu ziak a mu tang chuan Mary chuan tlangwal chu mithi to tinena in bethe nge yani aring ta a aina lenga somin afa patharau chu anena rwai kir sakturina dila tlangwal chu ina avoi khatkal na nima se afa parum chu panding ngala afa pachan chin chu ashevek ni na lang chu ta tang chuan Mary chuan a ring ta hle a chu tlangwal chuan anuna alim na le besi na tharpe in anin po ta tial tiala ma se anin zom nai ro chuan reya dai talo tlangwal chuan lo bumin azir lai pakhat nen chuan an lo chi swala arui ema wang chuan in puang vekin Mary pasal party na ton chuan Mary chu afa pa chan wanga atorna te nema tran pui turle experiment zong zong changder turin alo ruai he lo ni banga thuin ziak te chu ama nge in lo ziak sain chemical spray manga lo lang chuak le tura zia lo ni Merin thudi ka sia chuan makatil he a apom theil hol lo afa paruma chuan lungai tak chuan atlulut le a rilo te nuwa chuan blackboard a thuin ziak chu lo lang watin kan ne na ron roi ro ti heloin ziaka khumano pang thom chu shizomin khumawa thlen chuan puan chu hlim pa hian anui te suka atuka chuan tlangwal chuan Mary chu mangtha turin arun kala mase Mary che zia chu adanglam so thle a akal san ngal top theilo thole zana azir lai tam tak athiam thil mutura aron tlo don wangin dan pa ngaya athiam thil ti chu mu ti le ngai tholo soya tlangwal chuan a hlok pui ngei ringin alorem ti tani anin biak lai chuan pi pu pakhat zo ka no pang lo thuwe chu mumia lo zana chuan Mary chuan en nomatan tlangwal chu afa paruma a hruai luta engkim chu pa ngai vikin an tandon chia chuan Mary chuan a beng bula ati boy hlom hle ni ti hi chila ruma tang chuan chuakin kongka chu kharta daya azir lai te hena chuan engpo thlengse kongka hong lo turina cha hloma tlangwal chuan Mary thu soi chu a hrithiam lo hle a thok le khata thu thleng chu ama lo in soi che in mi pano pang chu mu ve ta a Mary fa pa nge chu lo ni in kan mu hil ngai lo ti hi alo in ziaka a hlau hle a tharau chiar sen lo chu pindan chunga ronin larin anron mana ataksa chuan thisen hian thu an ziak sakta noi noya chubi rual chuan khopui chu aron thim tamup maya Merin kongka an hon chuan tlangwal chu thilek lek khian alo oma sin chu lei bakhon tu aron letle in Mary in omna lampanin a driver nen chuan an tlan meka jinain mi pakhat pumpel tuma basa tanga achuk tum chu an lo su chepa khopuyan wathlen chuan mi che pakhathi an kar malama chuan ron tlan phei thutin driver chuan brake thutin engine chu thinghal maka an pani chu thil thleng vel chuan ati buai hle a an bo ni in anin shebok ma se ri lo te a chuan pitar pakhat thim noi tanga local he ron langa driver ming chu ron lamin mundanga kalpui ta daya leba khontu chuan torch light la in driver chu biakina chuan a zui thleng ta a amun vela en kwa lai chuan driver chuan anu thi to amu thole ama zui tura som thu soin ti chuan nyak phoi mi alovin en ka phlum ta pop mai ni a driver thina chuan ti chi ai hle in biakina tang chuan chuak watin book of blood chu zon mu nge tum ta a khopuya ke a kalfe no chuan Mary in chu thleng hlolin
in chung chu rei tak chung lo alum lo ang mai hian lo bal hle a ma se rei lo te a in chung atang chuan nui ri hi sha in silai nen chuan pindan chunga chuan a lut ta a Mary tar to tak mai tukver zona loading chu mu in Mary po chuan lo mu ve a leba khon tu chuan le khabu chungchang chu han zota Mary chu nui mai pa hian mi pakhat ataksa thisina thuin ziak noi bula chuan kalin he pa hi book of blood ngei chu ni hi ti in ama chau chu achhiar tolani thote soya afapa chu hnunglama tang chuan aronin lan nga zat bok leba khon tu chuan chu pa chu arwala hruaya dila ma se ming chu khapa taksa khan zia lu ani to ti renga shelo thok le khata sa zurwal hi ron lang thotin leba khon tu taksa chuan anon lon ta sup maya bele ta tumna lama ti pal thil thuin chimte in vit palin in atang chuan tlan chuak ta daya hotel nu pa pani ina ruangan hnuk lai hi lo mu fu in pumpel thein hek lo nu pa te kut chu twar ve ta ni le lama jena chu damdoina lo har chuakin lungpui chunga tanga an tlan liam nu khan mi toy mo hian a chan chuak he lo ni jena no chu accident chungchanga police te chuan an bia a rilote a chuan jena chu damdoina tanga chuakin ron ho a engpo ni se hotel ni tu te no pachan chin chu tu ma shil lo ari rulam din mun po ama ang bukin din mun chetaka ala omrenga ni ni khachu abial pa in tilhum zan khangai toiletin in chunga dingin phone atangin ron bia a jena chuan aril ru omdan to re rengai to lovin thuril tak tak asoi chun zom zel bok abula ombe angmaya angai to thei tho te soin building atang chuan an zuan thlak dun tur tho soya ma se ti tak tak kha lo ring lawa chu wangin jena chu lungai na tapa dam chungin ein ngai dam thei to ngai don lawani chu wangin hotel nei to te no pa chu zongin akir le a in bua seina enga muchin an nei nuwa jena chu amit le abengte thui phuini in chuat noya chuan zal ani veta a adam chung zong chuat noya hian amuto don ani khati zong ka he movie kan clear ho tur chuni a soito angin ka channel hi shemna atok thut chep to a warning aron to a chuwang chuan he channel hi alo bowe mo a to lo ni chuan description a ka channel pakhat link karon da dona chumia chuan chunzom ani ang milo subscribe sak cheu don ya he movie hi zana ka recorda rin aina za thlak du ship mai